mangai na le phubalak na thailena thingtlang kho pakhata chuan ti ti hrang hrang atam hle a taxi driver te pon kong hlui chu hnaizok ma se zanlaya chuan an zo ngam meu lo kong sira dor ngak tu chen khat te pon zandar som arik don hnai chuan an dor te an khar sap sap thin an soi tam deuh thin chu zandar som hulama tlangwal kong sira ding reng i hmu chuan bemia suang che daniala alo ni mai thei ania an ti thin nge Daniala chu midang poi soi ngai lo mizoi oile nui sanga mi bechin ni in he ami zedu om tak awang hian ni ngai nat po a hlo hle a arwal pui mi chelam pon an duru hle thin chu zinga chuan Elina I om ve in an mizia a in an em awang chuan reilova ani kara chuan mangai na apiang ngal ta renga midang te pon in me an ti in Elina I thian te pon an lompui hle ani hun akal zela school kata kalle intik lai po a inzui chot an ni awang chuan an inkar mangai na po athuk zela Elina hi mani to ka mi chemel thave tak ani awangin lo du rutu po anei ve nuala chungzinga chuan nirana mingoi choi ma se aru ko swal em chuan anni pani inzui reng mai a hmu chuan Elina hi alo ngai zon ruk ve awangin athi khle thin ani Daniala abo zankhat chu Daniala nu hi damlawin akhusik asang hle a apa chuan Daniala hi damdoi le turin atira apa in atir chhuah lai hian zandar gwale minute subli pani vel ani a ma se Daniala hi zandar som le achan ve pela po chuan alo le tak mai lo awangin apa chu zong turin a chhuak ngala ma se mu tur om lovin atuk thleng po chuan aron le to reng reng lova khotlang le Daniala thianten ni chung zet an kho chen om mei hongson an khwa atanga kilometer somli pali vela hla thlenga an zon hnu pon engma beisei om an sha thailo awangin achung te beidong chuan police lam an roi zuita ani Daniala tha an hmu Daniala abo achanga zanlina a chuan an kho chen om ten ro asur an shat lo lain ban rak thaya chuan ro na satakin asura zandar somle minute sari vela chuan kong sira thingpui zwar pakhat chuan abul loka ngoi renga mi pakhat loading hi a hmu a akur te chu thler hnuangin lukun deuh ngar chuan alo en renga ruwa asur na sabok nen chiang taka a hmu theilo awang chuan chutiang ruwa sur kara loading tareng chu ron lut phei ve ro ruwa asur na sat em hi ti in asoma chuta le aron hoi phei ta dor ngak tu chu atol hnung hal dora achan chu an khotlangin an zon ron luai adam ho an rin to lo Daniala ani wang ani thingpui dor ngak tu chuan makti takin Danial ti in akau ngal vata Daniala chu ron nui vurin atmela tanga han in ringot po chuan damlai mel reng hi aputo lova amit po chu akhap mia lo ani dor ngak tu chuan lauru viau ma se arwang em po an lammu lo awangin a hwai sen na som khomin vapan nai atum ta a ma se akmu lai reng chuan Daniala chu abau zui ta dai mai chuta cha chuan dor ngak tu chuan an mizon mek Daniala chu damin an huto don lo ti shethiam ngalin a hlaulu tuk chuan dor po kharfil mu malhman lovin indama atlan ho ta ngalani zingkhwa anwara ni atlang san meu chuan thingpui dor ngak tu le mishang shangin Daniala tha an hmu thu soin an khoti ti atling ta ngala taxi driver Tilton khopui lama taxi driver pakhat chuan banrak thaya ni pakhat chu ron thla in ami thla te ina chote akil ve hnu chuan zandar som hnulama aron kalna khopui lampanin a hole ta a kong hlui lam chu a hnai zo ka wangin chumi kong chu a zo ta a reipo atlan ma chuan driver pakhat hian a motor a chhiat awang chuan a lo phar dinga khongai te dilin a motor enfil pui sakturin angena tichuan a enfil saknu chuan ami puya po chu khopui lampan ve tur tho ani awangin an tlan dun ta a darkar chan ve vel an tlan hnu chuan apui tak anunga lo tlan mek chuan horn ron petuar tuarin driver chu ding ngalin thil omzia zo tumin apan hnai ta a anila chu a hmela chuan lo anei ti hriat tak hian taxi lam chu phok takin alo mel renga inge ni ta buaina itokem ni horn iron pek vak ati a ani chuan taxi hnung so en meiro ti a lo changin
taxi driverin a motor lam a han en chu a seat hnungah chuan a hmil en reng reng po a damlai pu reng reng lo an mani lam lo en ve ren chu va hmu in ok fashion hian tunge so so ati chuak ngal tuara a thian pa chuan so pa so tunge ani ishelo ani mo daniala ani so ban rak thaya an ni bo zon lai atha an hmu thu an soi loi loi thin ani so lo ti in taxi driver lau lutuk chu a thiampa motora chuan lut ve ngalin ta le ro ti arwala chu zan chuan a taxi po chu ngai veng zui ngam to lovin ban rak thai lama chuan an riak dun ve taringut ani daniala thiampa chaya thilton chaya hi daniala thian hnai tak ni in te atanga inkom anni a thiampa abo awang hian alungai hle a midang an beidon vek to hnuah po a thiampa daniala nena an local na thin hmun hrang hrang te chu to kwalin arukin azong reng thin zan kha chu tuitaka amut lain aruma tuifar keu keu ri chuan aron ti hara rang taka tho chuakin tuifar na lai chu azong hala chu tuifar thom chu atuk vel bul lok atanga lo chuak ni in ava en chian nu chuan tuiron farna om reng reng chu a hmu thei lova chutia shil hai taka a om lai chuan atuk vel pon lama tang chuan chai ti a lo ko tu omin chu o chu a hre chiang lutuk tlat a thiampa daniala o ngei ani a thiampa thla hi mi then khatten hmu anga an lo in soi to awangin lo na chuan aron mana ama ero chu a thiampa chu a thi emo adam emo hu ngei ngei adu awangin a hlo na chu in hne tir adu lova thiampa danial ti le pona chhuat chu arwala ama ero chu pon lama chuan hmu tur a om ta chuang lo ani daniala thla hmu a in soiten an thil soitel nge nge chu hu veka an hmu thu ani thina wangin tuya atahlum ni in khochhung mi te po chuan an ring ta bera an khokya nga tui khwa a chuan atahlum ni a ringin azon na po an be ngor hle a daniala bo nu atang hian abial nu elinai po chuan mut mu mal nei theilovin daniala ringut chuan aril ru alwa khata azan ngana a chuan muhil ve thei ta shamin mumang anei zui boka amumanga chuan konghlui to tak chu hmu in chhum leivak awang chuan kongpo chu hmu fia hlei thei lo hian a om boka chu konga akal lai chuan a hminga lo kori hi a hria a daniala o ani ti a hriat awangin rang takin a kautu lam chu a hoi ta ngala daniala chu konga chuan alo dinga ama ero chu abei seilo takin daniala chu ahma a hria chin daniala kha ani to lo ti shengalin a hmela chuan damlai hmel reng reng hmu tur a om lova hu hnuangin a oma a om chu a khwar dok boka ama atanga tuilo far chuak atam em awang chuan a kere thleng chuan tui chuan a chim boka chuta le daniala chu ron tong chuakin elina milo pan hnai te ati a elina i chuan vapan hnai mai atuma ma se a ke chu khwar be ang mai in a che thian a chi thei reng reng lo daniala pan atum ngel po chuan a theilo awangin karon kal theilo ti le tra arwal ngala chu vele daniala chuan ron pan hnain a che vel boruak te chu ron fut zual sot hian elina i chuan a hria elina i nena chuan elina khazan khan minzui rutu an omani nangpon chu chu ishiat ka ring keima ani min hodeu tu kha ania ani khan kathi adu ani aron ti a elina i chu ron har chuak ngalin a tre chiam mai aban rek vot em chu sha in an en chan chuan kutvon na thla lo omin amumang chu mumang satlia anilo top ti asia ama ero chu zimi alo chwa hnu chuan kutvon na thla chu are ve mai boka upaya thilton upaya hi he thil aton lai hian somli pariat ni in ban rak thai an chung kwa a an lo om na chin hun chuan alunga ti len em awangin vato tu le mi ni thum vel cham turin tlailama anabana chuan kong hlui atangin ban rak thai kwa hi apana daniala chanchin thangvel po chu engma a shive lem lo mani chawa kal ani awang le han man mo em na chan tur ani lem lo awang chuan tlailam ni tlak ma zong chu tlangmoi tak tak te tha han la kwal chuan hun ahmanga ni atlak fela khwa athim hnu chuan man mo lo taka tlan zelin zandar kwalem ni somli vel chuan ra hladewa akal tum na khwa lo eng twar chu thalak tum chuan akara tang chuan achhuak le ngala voini thum vel a hmet manang tia chuan asir lama tang chuan
kapu kalau chuang ve thei angem ron ti hi asia a ahan hoi pheya tlangwal lanau panhmel tak hi alo ni a pupa ya chuan ole ti a changin an in phur dun ta a hnuwa pupa ya soidan chuan chu tlangwal chu angoi choin a hlim lo hmel hle a ahming ka han zota Daniela ani thu le anu adam lo awanga damdoi leituma chuak ani thu asoya anu ta na damdoi leitur wa atanga kilometer riat do na hla a hmu dei awang chuan makti davin in khwa a damdoi leitur a om lovem ni tinge helai thleng thlenga ikal ti in ka zota ma se ka zo na chu min chang lo a trap ni in ka sia engemaw harsat na thuk tak anei ni a ringin Daniel nuna hian thil tam tak kan du lo thil te thlengin ton kan nei thina ma se chhel taka tora a eng zonga thil thlir ram ram tum hi a tha ania ti in ka fui ve topa tun hnuwa a thil paltang ka shat le hnu hian ka zakin ka soilo tok tu soini in ka in sia a tor kha na e mani ka fui hnu hian anui ve sanga I fil hle mai ti in ka fak zui boka hetia ka motora kan chuan dun chung hian mihring pa ngai ang main a oma ngai that lo na ka nei na tur zongin engtin ma a om lem lo baka thla han hlau chi ka ni lem lo boka mita mu thei mihring anga lo lang ta chu thla ani rin chin na po ka nei lo shim shim bok kan ti dun tam lawa zaite ka play ve reng bok awang chuan ani po chuan angai thlave ni in ka shaber wa kan nei deuh ta ti a chuan ta hian kan chup ange ati a keila chuan a om zia shelo hle in Daniel wa kan lu trap si a tinge chuki du a ti in ka zota motor po chu ka ti ding hal ta tho Daniel a chuan kapu ka chanchin isha chan huna min lo pui nge ang che ti in kham thlang lam chu a ko ka a om zia shelo taka ka om lai chuan ka mi phur chu ka hmulo zui ta ngala ka hoison hlanin a chuak ti donila motor kong khar honga han khar le thom taknial po ka shebok silo tha ani ti rin thia mai ngai na kha ka shelo shim shim bok motor atang chuan chuakin ako na lam chu ka phone light chuan chunin kan e na engma ka muthui theilo ma se thil rim chedeu huk chu ka sia ka thil ton om je shelo tak chung chuan ka chunga chuan ka tlan luta Karya na tur homestay ka thlen hnu chuan in bual fain atuk lama thala a chhuale ka tumawang chuan kamu zui ngala maktak main kamu manga chuan Daniela chu mule in kapu ka thil soi kha lo shereng ro o alo ti a jing ka har hnu chuan ka ngai chu a tha thei ta reng lo khochung mi ta chu Daniela an shat lo ka zota a ta chuan ani kha tlangwal ka phur ngoi choi tak kha minung alo ni reng lo ani te ka shat tak ni ma se ka hlau lo khongai na nei mihring chuan an khongai ve vekin ka ring alungai mel ka hmu te kha athil tor kha alo na e mani twal chung mi te hne na chuan ako na hmun kham lama chuan a om karin thu te soin kan kal ho ta a helai hmun hi kham thuk ve tak a hnuai lama tui chetlin khom chuk na hmun ani awangin manhuan nen lo chuan han kal mai a theilo awangin police telephone in anni po an lo thleng thuaya police ten ruang an hmu police te chuan pupa ya chu thilte han zot fia in a thil ton te a shil fia hnu chuan kham lama chuan uai thla in tui chetlin khom na hmun chu an han ching leta hetia tui chetling khom an han dai sup taka phei hi chuan ruang troi rim chetak mai chu nam na sale zwalin reilote a Daniela ruang cheto tak chu an hutangal bok renga khampang an chukthak na lama hian Daniela chu tui chetlin khom na hmun a thlen thak ma hian a inso nual ani ti hriat tak hian thisen hmu thak tur po a om nual nge ani police ten engtia thi nge ti a an chui nu ni reivak lova chuan chi swal pala tlahlum angin an kaltir ta a ma se an khomi pui elinai tiamin tu ma chuan chi swal pala an ngai lo thung thudik aron lang athi dan an puan zan hian atha hian lung oina a hmulo dingei tur ani nirana Daniela le elinai lo thik em tu kha muhil ngam mia lawa siam tu a om tlat pen thom le tuifar ri te chuan ati buaya amit achina piang chuan abul vela chuan vei thuak om anga shele thinin amit po chingam lo chuan amen kar maya nirana in puana
Daniela hmela chuan a thin rim hle ani tih hriat tak hian ka khum bulah chuan lo dingin engwangin nge min zui a rawn ti a ka hlau lutuk chuan thah ka tum wang che ani lo eli nai kha ka hmangai ema in zui dun reng kha ka hmu thei to thlot lo ani ti a ngai dam dil ngal chung chungin ka tre chiam chiama hei hi kanu le pa te pon lo hria in thil om dan chu min zot ta ngala ka in puang zela Daniela chu arukin khoitumin ka zui ru reng thina khatia damdoi leitura akal kha hnunglama tang chuan vua in ka duaya ka vuak nat awang le ka tukhum taka vua ka ni boka wangin a thi zui tamaya ka hlau thong le si chuan arwang chu kan khodai kham lama ka paita ani chung thu zong zong anu le paten an han hria chu an thin rim hle a anu le paten thil omzia police te an hrit lai chuan nirana hi aruma an kalhnana heta hian nirana chu natwar raka ron rak vak vakin arum kongka an han hong chu nirana chu koingul hian alo oma alandan atang chuan aring ru le kongru chu atliak ani ti a hria thei ngala arum banga chuan thisena uba ti inziak hi an hmu zui bokani